he thalak hi ian wangwang chuan kan hmu longsak em mai chu Vawk Lu hi nia he Vawk Lu hi a lem ani lawa Vawk Lu tak tak ani Vawk naka le aka te hian poisa a in zep tet tut maya an then chuan envelope chunga poisa dain an se be tir tum thin ani mi then khat chuan kar tharan neya a hlan na ni pa formin hetiang Vawk Lu hi an da tel kher thin bok ani ole kan soi thui zel ma in he thil hi thil pui thu tak ani khan lem lawa fiam thu lam hoi ani ma zo ko me te potila kan soi sual de umai thei sa khwana nei mu mal lovin an ching le zuala sa khwana nei mu mal lo ta chuan lung thokim nan tin hetiang hian pui thu na pokore menga mon siam ta thrin ani mun than khata chuan an tlap hon na pokore ma te Vawk Lu ceremony an timaya hetiang hi an nei thrina mi than khat chuan an building saklai anemo an project ti tur apuitlin ma havin abultan nan le tluan nan te po hetiang Vawk Lu ceremony hi an hmang thrina director than khat chuan an film siam ma in an hmang thrin bok chungzinga chuan director Bong Joon-ho po hi atel veya ani ro hi chuan Vawk Lu tak tak mang lovin athalak an hmang thunga kan soi thui zel ma in tuna kan soi ho hi Korean ho Chanchin ni ti kha lo khatai la ani hian Vawk Lu tak tak a man du lo na chan chu a film siam tura hian foreigner chong ve tur tam tak anoma wangin Vawk Lu tak tak a man kha chuan anni foreigner tan khan thil nuam lo a om thei takin ti thu hla chawani ti chuan eng wangin nge Vawk Lu mai mai chu chibain bu ka program ro sun tak mai an siam fo niang le ti ru an ngai dan ma sobera chuan Vawk hi an thi nu hian an nui rang maya tun ma chuan Korean ho nun hi a sa thrin em a chu wangin an thin chia in an lungpo a chema an nui tam em lo tlang pui ni ti nan soi thina chu wangin he Vawk Lu ceremony an man thin na chan po an ha tho tu chu lim tak le nui sang chunga an tho chho zel theinan ti ani ber mai chumi ni wang chuan Vawk Lu nui mel pule zual chu a to po a to ve zel online cha theiten oma olsam takin an kut kaya alo thleng zung zung thei thrin ani Vawk Lu pakhat hi India poisa chuan sang ni zanga tangin a in trana soi thuak to ang khan a Vawk Lu zirin aman kha in anglo ve nu emaya alian thaim a rit channel no lem ti te aka ang thaim anui mela dikem ti te tin anui kha amoyem ti te kha an ngai pe mo em maya chung zong song zinga chuan nui moya piang kha ato ni maya sang thum aya to te po om chho zel an thil ti hi thil a thlak tak ani nangin a tum tak chu a thove phian mai eng ang point chawin nual thrin mai la han nui phot mai te yang ti chu an thu ken beng ani hetiang an ti chan dang le chu Vawk te hi ran ten omanga ngai nia trom nok ei tu anga ngai ni chu tiang che chuan poisa po hi thil ten om anga ngai nia michitin chitangin an du duwa an man kwal thin ani wangin chu wangin poisa le Vawk Lu kha me bel ani ta thin ani Korean tonga chuan Vawk le poisa soina hi agai men ang che an tile zel boka mumanga Vawk mu te hi thil thalam anga ngai ani boka emumanga Vawk hi mu thui sei chuan poisai dong nol don ni in Korean ho chuan an ngayang ani lo point lucky ticket katwat la idong nge nge yang chu an ngai dan ani chu wangin Vawk lem hi an war phiana no pang Khawlbawm ma po Vawk lem hi ala em ti po i khathiam chho wak mayang big head ceremony a itelani chuan i theng hil lo tur chu nui sang kha ni ti chuan eile in tur po tam tak om thina he ceremony local te chu Vawka khan poisa da tura be sei an nia chung poisa chu Vawk Lu leitu ta tur kha ni ma setlang puin Vawk Lu leitu chuan a poisa don tur kha ceremony sen so tan a donate ve la thina chu tiang deuh du chuan angkal pui ve thina ni tin an ti that ve le deuh chu sa khowan mu mal tak nei ini chuan Vawk Lu ma khan thing thit kher ngai chuang lova foreigner ni phei chuan poisai da ve kher po ngai chuang lo chu soi lo eile in po a thlon vekin i ei thei big don ani chu
a khai khom na chuan sa khawon mu mal nei lo Korean ho chuan Vawk Lu hi an Pathian chu ni ve ta deuh ber maya an hmalam hun zela an tluan nan le an hun kal tua lom thu soina tan te hetiang hi an bua sei thuna wangin sa khwana chi khat anga ngai ve thei chu ni engponi se nang le ke chuan rin tur dik tak Pathian kan naya kan van nei zia kan khat chuak nge chu tiang lam reng ka lo ngai tu lo iti ole Khawlbawm chanala hian hetiang lam Chanchin Ngaihnawm lam deuh chi hi chu Chanchin Ngaihnawm ti playlist a hian kan da khoma kang khata video pathome motal chu ti chua thrin an ni boka chu wangin video dang zong yen pe chi ni vek hello ni point hetiang lam chi hi chu ilo en ve ham zel don ni o video dang ga ni mole vek don nia chu wangin tun lai hong bol na chuan kan soi fiam angai thatu ta na fiam ti ai chuan kan tong kam man te chang kang em a sei tu hi kan chang kang em min mu da chang kang em ti kha apoi mo zok moi te chu tiang chu ani meu em moni le chu tiang zonga rong bol na te han soi chi em moni don le a fi lai cheng la ve khelo nei kha nang chu a fi lai cheng nei ti khiat khut mai i han ni dan khak khak ka chang khanin rong bol la wak chuak na sa i ni ti a chiang ani kha ani chuan a hon man thiam mai a Khawlbawm kan veina lama hian thin te hi a chet lu du sin ko han upa zai dam lu tuk te hi Khawlbawm veilo ha dam mai an ni du tu ani chuan kan la li so po kha ava thin chedon ve a thin chia tu nge thi Khawlbawm ve chu kan thina chelak thele ti sia in khom kha tia chiang reng mai in khom ve thin de che bia kina Khawlbawm ve ya piang in thuan sei hian in an thina ring thin ti hiam Khawlbawm an veina pu le pul pita tangin mem ba te ai khitha an a min foka trong kam na tak takin min ti boy thin ti te in kha ve lo mi in khom ve thin de chu nang ni po Khawlbawm ve ni in du ve chuan pul pita chuang kai tam ru member thut na tang chuan in Khawlbawm a ve tak thelo pul pit lang sa kan chuan va e oi chuan in Khawlbawm hi ve ya ol sam lu tu chu wang chuan thu sei na hun chang ngai lo angai thatu chau ni thin khata lo thu reng thin ho chu Khawlbawm ve lo in ni ite dan chuan ani ve du mel view me episode te to thu sei ho hian in Khawlbawm hian ve thei ya wa member ho hi ve lo lu tuk angin min chua te nam le thin ani ke po hi chu tiang chu ka kha thin ma ni ke ho testimony kan sei phi ka chu ka beng sak te mai ni khaya chu tia a ko khana lo hmang zo ke ni ben chak chu na chi nang le huai tu te kha de me ron ti Khawlbawm in ve tok lo chu ti kha ti e ron ti khalai testimony sei thei ti wa atana kan tong trai na sa zia ti ka khil le thep phi ne ka chak ni a hui thek mai lai te khan camping na lo lu thei na zara wen za ya kan tong trai po khalo a ron piang thal te de ka Khawlbawm in ve tok lo wa ron ti a ron in khit thek mai episode nge thil thi i khe fu thin ke po chu ka pom pui che chu me khyang chu ka nial mi lo che